September ni somni sanghi le pangania amun chu Centreville, Alabama ani. Hemi zan hian he khuan pastor nupui tui taka muhil lai chu silaia ka hlum ani tlat mai. He khua chengte hian thil ngaipawimawh pahnih an nei a. Thil dang zawng aiin ngaipawimawh ti la kan sawisual om lo e. Chuan thil ngaipawimawh pahnih chu Kohhran le Chhungkua ani. Hetiang taka Kohhran le Chhungkua ngaipawimawh wang hian an khua pawh nuam a. Pawikhawihna lian tham a thleng ngaimawh lo. Hetiang taka khunuama an pastor nupui ka hlum ani tungot mai hi makan tia. Tam tak chuan oi harsan tiin an mumang te pon hial so kan ngai. Ma se thil thleng tak ero ani thung si. He tualthahna chanchin hi lungchhiatthlak chuti rual chuan pawikhawih tu an chui dan hi ngaihnawm nu chui tu te fin zia kan hmu thei a. Atopa rin lo deuh an hlin dan chanchin kan ngai thawang. Hemi zana an kalhum tak pastor nupui hi a ming chu Sibyl David Stokes ania. An pa hi Arnie Stokes ani thung. Sibyl hi Christian chungko thatak atanga seilian ani wangin he khua chengte an ngaipawimawh pahnih Kohhran le Chhungkua pawh ngaipawimawh hle a. An Kohhran tan pawh mi tangkai berte zinga mi ani ome. Sibyl lai zon nu Deborah chuan Sibyl nen hian unaw in kom ngai tak kan nia. Kohhran program atel khanuam kan ti a. Kalai zon nu Sibyl kha ke aiin rin na konga pawh apuitling zoka. Min kai hruai tu ni ma zok train. Bikina kal tukan nuam ti kan nei ngai lo ati. Kumsang ka sakwa somruk pariat kumalo her chuaka. Sibyl pawh kumsom paruk mi alo ni veta. Hemi kum hian alo star train tuna pasal ni zuita. Arnie Stokes chuan lian chho puya soma. Hemi tum hian Sibyl chuan pathian ni tin bikina aiin khom don phot chuan lian chho pui ti lo thuina changa. Arnie point pathian ni tin in khom main tiam ta ka wang chuan an leng suak dun ta a. Hemi ni tong hian hemi te pahnih hi thren thei an ni talo. Kumni khatte avele nu chuan anin nei zuita a. Kumruk anin nei nuwa phei chuan fa pahnih Travis le Daniel an nei zui ve ta a. Christian chungko thatak le hlim takan din ta ni te point an thian te le an threnam khoweng te chuan an ngai. Pon laman tonga thli chuan ni chungko hlim tak le om tak po an ni nge yani. Huna lo vele dewa Sibyl te Chhungkua pawh pon laman tongan landan ang ngot chul lo ni bik ta hau lo. Anu pa hanin hau deuh bor changan nei ve ta seu zewa. Ma se pon lam hriat tham eroin boina lian tham an lan nei ri lo thung. An boina bulpui ber pakhat chu nu panun man kong ani tlat mai. Nu panun an man dona pianga Sibyl lu na vak thin chu an nu pa inkara khisiam tran tu ber ani ome. Nu panun han man chu Sibyl hian pe thum tamang tlat lowa. Sibyl lai zon nu Deborah chuan an harsat na te hriain afala kom na hunte anei ta hiala. Ma se kong ro ero asul tuk lem lo. Sibyl hian luna ben von migraine neya. Ana chua to vek chuan nu panun mang pe chi zia zang ani lo ve boka. Heti lai hian an pa in nu panun man puya tuma pianga. Aluna achuak zia ero an pa point makati ve hleya. Amak ve reng bok la taka. Huna liam ve zela an nu pa inkar chuan thatlam mapan thei lo. Thatlam aiin an inkara khiom chu anasatial tial kan ti thei ome. Nu ber hetiang din huna din ta ka wang hian pa ber tan poril hai thlak le chuan rin oma. Han thren gon don se pastor ni boxi. Nupui thren chi zia zang ani to boxi lo. Pastor ni ma se mi hring ve tho ani lalaya chuan mamo sang alo nei ve tho boxi. Hemi tu nupa inkar hi boi thlak ve deuh chu ni ome. Hula han liam ve le hreta pa ber Arnie poina zia thlak chho ve threta. Anu pui Sibyl chu la thret ni te poina lang ton ta. Nidanga tho thin dan pa ngai ai mai na thowa. Ma takan ina chua san ta thina. Anu pui Sibyl po angai that hei ta bik lo. Tu khatchon pa jing chuak chu zui lu ta a. Athilwa mu chuwa chu an pa hi thingpui dor pakhata tuk tin kalin chuta thingpui dor ngak tu nu pakhat nen chuan tuk tin thingpuin painan lung kom thin ti hi. Hei hian Sibyl ril rutin a hle a. An pa po zot ta nge a. Ma sen pa chuan in kom satiam mai an ni thuina chang du lek chau sia. Sibyl tan chuan ngai thatak om zel po chu thil thei ani bik om lowe. Christian chungko thatak atanga seilian ani na laya. Sibyl chuan thei top chuan pa ril ru zong chu nei let tumina beita a. An pa po voi duai lo ti puya. Pathian ma kan in tiam to a. Kan chunga eng po thleng se in thren thei kan ni to lo. Hei wang hian kan thil ti sual tin ngai dam tonin nu pain ngai tak ni turin mai la dun le teang. Tiin an pa chu thlem ta keu zoka. Ato pa chuan Sibyl chuan a thil ti tum chu ti hlo tling ta kan ti thei ome.
an pa poin jing tina vakom thin chu ban sanin an nu lama ril ruwa pe ve ta a an hlim chodun le tran ta viau mai kumsom ni zet aliam nu poin hemi tu pa hi nu palim takanin chhota renga tun ma zawng aiin anin hmangai na po zual sot ti la kan sawisual om love nu palim takani chhole ta ka wang hian pa ber rong bol la poin ma ason na salhea mitam taktan mal som na ni chhota renga mi te ngai nat bol ho chhole tran ta hle pastor na thopia lama hian pa ber hian nadang construction lama thoka an khosak pozi om pha viau renga heti lai hian summan ero thiam no tul ni na lang thung alak lu ai na man chu atam ta jok lat mai hei hian nu beril ru kapa aril ru nuam thei te tlat lo nu beril ru nom lo chan hi thilom tak poni renga ni pa berin thil on nei chuan nu ber ngai dan lama salwa alei ta mia mei chuan an nu pa inkar bo ruak asoi dang lam le ta a awo zawng ani chuan motor man to le an momo ni po lang lo thlengin nu ber hriat puimi lovina lei ta zeu zewa nu berin engwanga heti ti tamai nge ani ti azola chuan pa ber chuan lungai ma ta che hetiang chu na kan thokonga kan ngei bik nang ati sam et mai thung si hunan liam vele dewa pa ber po ai ngai tu chuak ta alak lu aiin amhan ralna tam ti a hriat chuan pa ber po ai ngai tu chuaka nadang a thobel ta hiala an na thobel chu welding lamani thung nikha chu welding ati molmol laing karenin na takin mana rang takin damdoi lampan pui ngai ta sibil po mangang ta hle mai anu pain ka rei taka thatlo nuwa hlim takin anom chho vele to a heti lai takan pa chunga thil thleng chu hria thiam harati ngei mai kar ni don damdoi na kolani hnu chuan pa ber po in lama ho theidin huna ding ve ta a ataksa thapok ma se van doi na to chuan a thluak lama khoi poi ta thung athil thiam zong a theng hil ta muti mai turani ome in thira thiam lowa in bola thiam heklo mani a choi tur poin na sataka be nga ya sibil tan chuan boi thlak takani nautelian pui en kol hini rungot ome harsa ti em chang po ne ya beidon rum chang po ne nge yang le do thei taka hunenga moti chunga en kol hnu chuan zo in pa ber point that lama pan ve beka anu dewa phei chuan anha te po chung zom vele lopa ma se hriat rengna ero a lo 20 rual ani lo athil ti lai mek po theng hil thut chang ane ya ama chortu te tan po boi thlak chang tam hle motor khalan la phal lawa heti chung hian ni khat phei chu anu hriat lovin motor lo la chuaka anu puiti mangang na sal hle kumsang hi le panga lo her chuaka sibilite nu pa point har sa em tok lovin an hunan mang chho ve bek zela ma se van doi thlak takin an hothona huna sibili chuan azo lo rit a choya ain tin pal ta hlau mai damdoi nan kol ngai khopin han om vele ri ta thunga hemi tanu pa hi an tluang lo kan ti don nge an chunga thil thleng hi achang chon hriat thiam har ve thin ngotin rin om nu ber an kol ngai om lai hian pa berain sung zo tlat lo amamo thil pakhat chu an nu hne na tonga be sei chi ani lo wangin amamo phusuk na tur kong adap tran ta a hetia kong dap ta na chu atopa tan kong aroin hong ta nge a chu an kol Kohhran member ji ngam hei che pakhat hne na train ani he mei sianen hian Atlanta laman lo wa khosadun thuina anu pui na pek theilo chu henu hian lo pe thrin ani hetian pa om ta lo zeu chu sibilitan po ngai thana chi ni ta bi khek lo le anu pin ka chu akhile tranta ma se rong bol tu nu pa ania hanin chen ngot po chu thil ni theini in sibil chuan a box si lo ato pa chuan an pari lu ne tum chuan that a chole ta nge a an pa in me chetang alova for pui thin na khua te chuan awazin pui ta lopa an pari lu ne atum ani ber hetian jin hi an holama motoran chuan lain an pa me che kop thin chuan voi duai lo arong kola an bo ro karon ti cheman hle zana tuang tak chuan anin chuan wa thleng vele tamaya hemi zan hi September ni somni sang hi le panga nia ani an thlen vele chuan sibili chuan ha thu le anom cham lo deu thu soin inchung lama nu paruma chuan an pa chu chhosan ta a hemi nu reilo te a hian apasal Ernie stock chuan police phone in an nu chu rong taka thani thu hi report chun jom ta ani anina police hon thlen chuan sibili chu uluk takin an han ena nu chuina tur konga thil tongkai turan huang ang ten la khom hal zung boka apasal Ernie po chu police ten thun zot fi ngal boka Ernie soidan chuan anjin ho chu an nu chau dewa wangin inchung lama muturin a chawa ani chu sarman tur bo chai pain anin hnuai sitting room a om thunga rilo te hnuah chuan in kota carding ri a hria atira chuan afa pain ron tlodone motia
arni an kongka wa hon chuan mi tu ti hriat lo pakhat hian amaya chemical chi khat thein brick bungin alu achua ni ko hreloin chuata let zuya hemi nu hian anupui tui takan ruma mulai chu han ka hlum sakta ni ome arni soilan chuan poikhoi tu hitlan bo ji ngala atlan bo nu lok chuan arni chu pona chuakin akar chunga phone chula in 911 abia an chunga thil thleng chu report zui ta ani arni soidan chuan anin rok tum tu hian tumlo dewin anupuya ka hlum sakta ni berina langa hei hi thudi kani ngem ti aron lang chuak trepe arni podam loin lama en call tu rat mit ania heti lai hian investigator te chuan arni te in lama thil mu bel tur le hriat bel tur te zongin an lo en thli thlai ve me boka vani thlak takin an nu mun na bula chuan silai mu pakhatan char chuak ta he silai mu hi 25 long rifle an ti mu ania hi baka hian an hnuai room pakhata rifle pathum ngot an mu chuak ta boka beiseina sang taknen investigator te chuan anan la a an rifle mu chuahin han chui zui nu chuan arni ta ni lovin afapa ta alonia afapa hian ajin chua dona wangin aiin lua da lovin apa te in lama hian lowada thra ania tin he rifle pathum te hi tun nai maya ka na nu ma omlo ti an fin fiale ta boka hei wang hian heng rifle pathum te hi chu sibilit ha na man ruani lo ti an fin fia zuita ani atira beiseina sang tak nei ma se rinang ol sam chu ni don hau lo ti investigator te che tan le an thu soi tang hian a hriat thei ome investigator jingan ho tu ber pakhat chuan thil makti teu mai aneya chu hei hi ni in rok tuma lutin atum lo dewa mi athatani chuan engwai nge amu masak ber arni kha ka hlum lawa in chunglama tui taka muhil bot bor sibil kha ka hlum dai ti hi he thil hi uluk taka ngai tu chuan thil mak tak chu ni reng ani hi wang hian investigator te chuan sibili that tu hi tu dang ni lovin apasal arni nge nin rin an nei ta a ma se hetiang rin thur ngot ti chu evidence ating si lo arni laga thu boy thelwa mantir theina khop ani ngot si lo hetia investigator ten sibili that tu chu apasal ni nge yan rin nu lok hian damdoina thok pakhat chuan arni hliam hi brika chutna nu ma an lo thu le thil thap taka nor nu ma ni zo ka hriat thu investigator te chu ron thril vele ta boka rin helna lian tak an lo nei sa to wangin investigator te po arangin damdoin lampanin an tlan ngala arni hliam ten han enchian po chuan brika chutna ni lovin thil thap taka nor na nu ma ni nan thre ta tin arnia damdoin om lai ve khian anin hnuai chuar pakhata silai mu bom amula om deuh that an hu chuak boka heng silai mu te hi sibili thana nan man nen khan ainang chi ani arni po dam that le ta ka wangin damdoin na toina chuaka a chuan nu lok hian investigator te chuan thun zot fi thavele ta a anupui thi jana achunga thil thendan te chu chik zokin an zot non le a arni chuan thungai bok soin brikan chut thu a soi ve boka amai liam chungchanga chuan brika chutani bak hriat bel tura om ta chuang lo hemi nu hian investigator chuan anin hnuai chuar pakhata silai mu bom silai mu la om tha chungchang an zot ve le a arni chuan chutianga hriat reng lo thuina chang thung heng silai mu te hi I chura an mani nan lo ngotamo tian an zo non le poin arni chuan tuilet nuwa chutiang ka mu ve ngai reng lo ti na changa investigator te tan po fin na thatak an la nei bik si lo wangin heng silai mu te hi tani nge ye tia han man ngot thei ani bik ri si lo damdoina tonga ron chuan nu hian ama khonge laina tuten arni chuan inan tlo liama heng zia hian arong bol pui me che pakhat suzani chuan awatlo ve ta a ma serin lo dewin arni hian nula koma lo tum tlat maya arni che dan chu suzani chuan mak ati hleya arni te ina chuasan nu chuan apasal hne na arni che dan chu hril tawata apasal po chuan investigator te hne na arni che dan chu report chunzom ve ta boka hetiang report an don taka chuan investigator te point hei rem changa mangin suzani chu arni lo kom chunzom zel tu le anin komna record zel turin an ngen ta a an ngen nang chuan suzani po chuan a rem ti ve ta a investigator te point thei top chuan nu an chui zela arni chu nu pui that tu ni nge an hriat to nuwa po evidence ratak an la nei si lo wangin an la hing thei bi ri tlat lo tualthahna man ruwa ber an la zawng mu chuak lowa heti lai hian poi khoina silai mu ang chiat chu arnia in hnuai chuar pakhata an mu to thung hei hian poi khoi tu dik tak a chui suatir theiangem kan soi zelang he silai mu hi khoi atanga lei chuange ti le a lei chuak tu nge ti chu an chui zui te zela a to pa chuan gas station pakhata dor pakhat atangin he silai mu hi lei chuan nge ti an fin fe thei ta a
adota chuan tunge lei chuak tu ti chuan sawisual le turanita police te chuan he dora hian CCTV om ti an thria ani tu te chu an CCTV lo en le chara he silai mu lei tu hi lo zawng chuak turin an ngen ta a an ngen na ngei chuan dor nei tu te po chuan an CCTV chuan lo en le chara ni rei po ngai lo CCTV rong chuan alei chuak tu chu lang chiang ta ngei mai mason no poimo tak aron thleng ta CCTV han an chian chuan silai mu lei chuak tu hi tu dang ni lovin sibili pasal arni nge alo ni e hemi nu hian investigator ti chuan thu zo fia turin arni chun ko le ta a engwanga silai mu chu le nge ani ti an zo chuan arni chuan sazuka nana lei thu ina changa zona chan laia om dan le ache zia chuan investigator ti chuan an pui that tu nge ni ti an ring chiang ta hle mai ma se ama kan soi ang bok khan an rin nangot chu kortakal pui chial ri silo silai mu lei tu chu ni nge ya ma se kap tu ani nge yem ti chuan la fin fiat hei tlat lo investigator tin khana pakhat suzani po chuan a thiam ang le theang angin arni chu lo kom chun zom ve zela anin komna te po a record ve zel boka ma se arni ka tragin an pui that tu ni thu thria tu rom mai big chuang lo beidong lowa suzani poina be zel taka chuan abula arni po in hongzaw ve tula an nu pahar san na to thin te po soin nu panun man konga anin lungrol thei meu lo ti te po asoi thleng ta hiala hei hi suzani zon rem changa mangin engwai nge anu pui chu then mai lo ti te zot ve ta zela arni chon pastor ania chutianga nu pui then ngot chu thil the ani lo thu soin atopa nu pui da that dan tur konga dap thu soin ka that ti soyetum lai tak chuan voice record chu top ta a he voice record hi investigator den hanan ngai thlang nu chuan evidence ra to ka ngain arni chu thu boy siam saka an manzuya court an huai ta a ti chuan kumsang hi le pariat khan court chuan arni chu nu pui tha thu boy a thiam lo chan tir ta a ma se omna state dan hian arei bera kumsom ni bak ta na rem ti tlat lo wangin kumsom ni chung lungin tang turin a chung thun rel sakta ni arni remani dan chungchang hen mitam tak ngai dan en ang lo hlea then khat chuan dam chu ngalung in tang tla kan nga ya hei wang hian ngai dan ain person hle ani nang enge ngai dan vele